Hello, welcome back to my channel. Vawiinah hian ka channel tangin inzavai inchibai le. Vawiinah kan rawn tih leh tur chu reaction movie kan rawn kan rawn neih leh dawn a, Mizo Idol 2025 kha kan rawn react thin a. Nizan khan Mizo Idol top 7 result kha puan chhuah a lo ni ta a, chutah hling te chu an zavai hian kan rawn react dawn lo a, mahse hling tura next level a hling tur a chhinchhia te ka ngai te kha ka rawn react dawn a ni tih chu ka rawn sawi ka rawn sawi ni sela ka sawi ka sawi tak ang khan he channel lo subscribe lo tu te kha khawngaiin Min lo subscribe sak ula tin like in lo share ula tin notification bell kha han hawi keuh ila hetiang hian maw han hmeh keuh ila tah chuan video kan rawn dah zawng zawng te kha in lo hmu zel dawn nia tih chu ka rawn sawi duh ni sela vawiin a kan rawn react tur chu tudang mah ni lovin Lalthakhima hla kan rawn react dawn a ni. Amah hi stage stage performance ah hian mipui hne thei ber hian ka hria. Mahse next level ah hian engtin nge a nih dawn tih chu ka hre chiah lo va, mahse ka sawi tak ang khan stage performance ah chuan a ti tha viau in ka hria. Hla khan han lut phawt ila, sawi tur awm chuan kan sawi ang a, sawi tur awm lo chuan kan ngaithla hlang tawp a, tawp ah tlem in comment kan pe a kan ti tawh mai dawn nia, han ngaithla Sin te ang le. Oh. A rawn ti leh hlap mai. Ka sawi ta ka stage performance ti tha chi nia maw hei hi. Conference te. Concert tiang te. Entertainment pe thei tur mi niin ka hria Lalthakim a ni aw. Tu dam reng ka ngai lo Nang nena kan hlim lai ni hian Len lai chen dun a. He hla hi chu ka hre chiang hle, ka hre chiang kha mai hla hlui a nia. Nang nena kan inkar a, Hmelma ang ka leng vel ma sela. Oh, tha e. Dikna Kha ti lai tak kha rorelna maw a tha. turin Selna ang ka zawng khuan ang hnawt zel hi. Dam lai pial ral i chen a. Dam lai pial ral i chen ang tih hi ka va han hrethiam lo ve. I biak thu ai ka ka tawng hian Tu dang reng ka ngai lo. Nang nena kan hlim lai ni hian. Lalthakima hi Lalthakima hi lam lamah pawh hian ti thei turin ka ngai thei mai a, body movement hi maw ngan en hian oh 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 ka tiang tur reuh kha ni mipui tinhim tinhim tur chuan maw a tlem a action vel an tih pawh kha. Just Hmingtea pawh tlem tlem in a lo lam deuhin ka hria. Aw. An performance hi chu a tha tel vek mai, expression pawh an nei tha. Judge ho pawh. zai tha i zai tha i zai tha Lalthakima i zai tha e. He hla hi ka sawi tak ang khan Pi Daduhi hla in ka hria, Pi Daduhi hla ho hi chu ka sawi tak ang khan kan tlangval lai hian kan ngaihla nasa thin a, Pu Lallianmawia Bawchau, Laltanpuia Tochawng, Lalkima Zote tih ang vel maw tin Pi Daduhi hla te maw hi kan ngaihla nasa thin a, Kelal Chamliana hla tih ang vel te hi ka ngaihla thin a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni. Lal Lal Thakima i zai tha hle mai, tin nang hi ka sawi tak ang khan mipui ti hlim thei tur hian performance hi i rawn nei thin a, i that i ti tha i ti tha thin hle in ka hria a, i sa tha a, i aw pawh hi a tha a, i aw hi A pa tih lo maw? Ka ti sual lo vang a, aw aw nu deuh hi ni lovin i aw hi a pa hlat mipa mi ka sawi awmzia chu mipa aw a nih ka rawn tihna a nih chu maw i sa tha hle in ka hria nakin zela next level ah pawh next nakin zela next level ah pawh hling thei turin duhsakna ka rawn hlan che kha ti zawng khan in che ka lawm e.